Sengrang rol bungsom ni pangana ziak tu ma chuan a hra sel ani na taka chuan chal hle hian nor ngal soilo ni se lairok lal rongu ra hi chuan seifa ten in run hun anti nga kha poyati haulo ni inalang ma se chal hle berina hun laia chet lak lo zong apoi zual mai mai atia wang khan hetia liam ta hi an reng ani pasal tha pali ngot baka pasal tha un tak phok phak hial tur thanzinga alo tel vele zela ti na mai zong an ni don reng lo ma sen vanor tur berte hi an ni let zet an ni don ti po achiang renga set film kurba ka ruam man na fel tak nei anga yani chal hle mai ni lo midang te po hian engtia chet lak tur nge ti an ngai tu ve veklom ngai tu na sang an dap na sa em mai ani chal hleyan min ti dan chin kan ti ang chu ati te kha thadon viu in an theta zo khial mai kal zelin nuaya zan thum mangralin an mamo tok sa po an kam nuala sapui panian tuk zalbok tui kukwal pakhat chuan zan hi kan la thangang chumi tuk chun laya kan khua kan po thei to ang a han ti chuan a hlat zia soizui ngai lovin chuti anga hlasi chobreng khua ten lairok khua kher an ron bitum hi makti hial tur poni zan khat an han mang liam lea kalan han siam le chu an pen le na tura thisen lo bohlap an han mu chuan chal hle chu ding chotin a han thlek wanga ngur dola le do vela po chuan an bi dai kher mai do vela chuan tu emo thisen chu ani don mo tin kalan han siam lea pen nga o ma thisen far an huleta chu tiang chuan thisen far an muta zau mai chal hle chu han ding le in eng po ni se than sing anen kan liamange kan lo nga kang cheu enga modik lo om thei ani tlat mai a han ti chuan midang chuan engma soitur lem an nei lo do vela chuan kan tumram kan hnai seta film khurangai hle ang chuti laya in liam hran chuan a fu don em ni a han ti zui chata ma se chal hle chuan ni khop mai ma se he thil hi kan riat chualo chuan kan vaya chiat na thlen thei ani ma thei ani kan lo nga kang cheu tin than jing anen chuan an liam zui ta nga la tuikuk pasal tha thurai khatia khamatla kha thi chonga let rengin engtin tinemo a har vele thei rama amal puiru tliak chuna atin engtin tinemo kholam pandan angai tu ve zela them do in tiang holin kholam alo pan ve zela lo ni hetiang taka tuikuk pasal tha tur chel mai hi amak ti khop atling nge yang thui fe kal nu chuan amal pui tuam na chu thisan chuan ron chia hu vekin aron far chuak ta alo ni akal chak theilo hlea siam engma anei to lo nen tiang hol chunga liam alo ni bok nen akele lam kham lutuk chuan akena lam zokin lei a han rap le zau thina chu tianga chuan rak thotin atlule nok zel mai thurai hi akeru chau tliak ani lova apum le tak sadang vun akhok chen chuam mai nen sapui tong palni se chen ngai na re ngata na omlo abe sei ai da in atluanga an khua nai hle to ram chuak om hlau sela mu hlau sela atingai mai angai tuana tak chuan khua maya an mani mai ni lo an chipeng dang hui khoma lu sei khua khoipo nor hem tir atum ran mai khatiang kumbi tlem lutuk fingle cherang maksak zel lu sei zinga anlo om kha makati ema khapa khalo om lo ni ngat sela an hlo tling nge yang le malama han pen vele a atak sari na zong ke pharin chan ani boka avung na sakhat le to a athakhur zoi chuan ataksa ati chaw zualin amang ang ru hle to an khua po athleng thei don lo hialin ain hreto changel muna han thlenga adang ro lutuk chuan changel kung chu kuain adit ngora
Atuilo chuak chu inin atlem thamnen du tok in tur chuan hun adu hle don ti po hailo chutia adina changel adi ngor lai chuan alu chung zon chia chuan ro chang phel zum le hriam em tliang zet chu aron bur ta chot mai thurai chu phuzokin a han hoile zet chu angei em lu sei rol thar nge mai le a thian pa chuan an lo mel ran mai le chal hle chuan I lo la dam mo iwan nei na zong atop tatak takani don hi in khua zong ram vek turin kan liam me kan hi chu po nang ma wang mole tin thurai hru ma manin chang el chu achal chuan a han tau tir chora thurai po thu nokin tenompa lu sei chi ta hi in ral vek khopin kachipui ten an beyang cheu alati char mai akuta in beng tho a han tum lai chuan thanjinga chuan thurai ban alo tlo tol zau mai chu thurai chu bokle thlopin an tong chuan an chia alo mol mai chal hle chuan ngai dam che ka du nen o ma se nang ma hian ngai dam reng I du lo ti in ashiam changela burvu chu pot dok zokin thurai lu di pa tak chuan an han chum pil zui thoi mai zong thurai chu rum datin ake thalam chuan changel kung chu tlo lokin reilo te a azal zui taroi roi mai thanjinga chuan atura chel hle mai ani hi aliam hla thei hle mai a han ti chuan chal hle chuan nie dam zelin hliam tur lo ni se ator hlel om ve hle ang ti sapin an thian te lo kal na tur om lama chuan an tol chho zui ta thuaya sobreng lal gozon ro chuan aro rel puite ko khomin an rive nok mai an pasal tha te chuan an be sei a in chin an ron thlen har ri mai chu angaya tha chi atolo he tui kuklal gozon ro lu seilal tam tak tluk lo tur hiala mani chi ngai sakani tlat mai soito angin an dar zo veka lalmu malpo nei lova khosa lui kuang nai bela khoi emo om dar nuai vel mai an ni lain helal pa atira pasal tha hian hetiang ngota an chi ten om chuan an ral ngei don ti achian ema wangin engtin tin emo khuadina som khom na athokta ani kha achipui teril ru niam le doi zep tak te hian atira phei chuan an lo pom haulova asom engemo zat akhua akai lo po an la omani ma se gozon ro hi abeidong ve mai hau lova abeizela tuna inzani don khua an kai ta hialani reng hi ami tu po atran ema lalni dan athiam ang reng viu mai ami te po hian an zain an hlau thiam em reng ani panei lo te hian en kol tu an mamo berti a hrechianga hei wang hian hetiang mi adom kan te hian atan nun an hlan ngam ta zela ma se hetiang ani reng lai hian aro rel puite ber hian hetia khua an din ta ka chuan an chipui an thu zom theilo tenen lam hian an ngai theilo ta hiala an chi te ngai nun lak sak po an nei tanil reng bokani kha an lalpa du dan ni lo ma se an ro rel puite an tran rual zela wangin an pasal thale tlangwal teril ru po akoi zo to hei wang takalu sei chi te run ta po an lo ni mishing ril ru koi then khat hi lal gozon ro ang hi an lo ni ve fo maya an thu hriat dik tok lo le an hriat zin te wanga ril ru her se tiang kom ang mai an lo puta thin alo ni tu mai po hian kai hruai tu tha kan lo mamo veka lo ni tuna an pasal tha le tlangwal liam ta te ni se chin an hriat lo awangin alal ina ami te ako khom ani kha pasal tha ta karai chuan lalpa ka ngai dan chuan engma soilo ma se liam mai tha katiriu mai an rei tama ma e buena an tok po ni theya a han ti chuan midang dang te po chuan ni e lalpa liam a tha ang mi som hian liam to mi som li liam le sela atok karing tian oma a thenin mi som ni bok liam le sela khua liam san vek zong adik bik lo wang ti anom bok an thu po ain mu thei bik chialo lalpa ber point thutlung na siam mai harsa ative kher mai
Achan po tlangwal zong in khua liam san sela enge motok sela tunge chanang ral nein ro pui takin ron kirta sela khua lo tlu cheta vek sela enge hlok na an neyang kan ngam lo lu sei chi te kan nora ni mai lo mo an ti ve bok chutia lal ro rel pui ten kan ngam lo lu sei an han ti dek dek chu pasal tha ta karai chu ron ding in engtin mo tlangwal som ni ka hruayang kan ngam le ngam lo kan hriang chu lau chung in ani mo kan lo chet in hlawa nei chuan atira khan soi tur alom atita cher mai pakhat chuan pasal tha kan ni velo chu ba ka kan in tam hlei em ani keini lal khua kholi emo chau kan oma an ni an tam zia hi enge morua manna fel tak nei chunga cha chuak kan ti lain engma chin kan hriat lo hi tuna tluang viawin lang mai la kan sana chiat chuan lal le pasal tha te hi dem hlo zok in ni le don ani o a han ti chuan lal go zon ro chuan ole atoke keini lo in nial buaina tur aom lo ve ka pasal tha ta karai hovin tlangwal som thum liam sela khua som ni tha an lom dona buaina engma ma chon tur kan nei kan hrelofa zan ruka liam huna chin min lo hril to turani pasal tha ina du zong thang sela khowa rualin liam ro se ti in thu an ti tluta takarai hi pasal tha thluak tha fu ani rewa engemaw buaina om tlata hrian na aneya wangin thurai te liam na lam khana liam lo kha adu miu mai chu wangin khan danga tangin lai rok pan turin an liam ta thung thurai te liam na ai chuan hladeu hlek ma se lai rok ram walchin khuwa wang ram ri lui pui an po anga heta tang hian thurai te kaina khana chia lai rok khuwa an pan don ani heti lai hian lu sei pasal tha ten an kholaman pan ve mek bok lu sei pasal tha te hian chopreng lam thleng sela engtin nge chet an la kang chuti rualin takarai le a ho te hian engtin nge an thian te chin an hriat huna lu sei khuwa te an suwa samang ti chu tu hriat alani lo chopreng kholan theina china lu sei wal te chu om thapin engtiam malak tur nge ti chu an han soi ho naka chal hleyan en deuh thap mai chal hleya chuan kei khochung lu phot ai chuan lo an nei nge yang an lo lama chet la pol omila khodai lam che pol ombokila athang mangang min han siam vereng reng photila a han ti chuan thanjinga chuan tuikuk wal pani benga chuan han potin khoilama nge lo in nei han soite a han ti chuan chu pa chuan a beng tlamai tur khopana chu tur thei heklo a soita thuaya chal hleya chuan lalfa pahoin lo lama liam ro hepa hi hruai ula a han ti chuan ngur dola ho chuan tlangwal som an liam zuya tuikuk wal pakhatan hruai ani pasal tha do vela ho mi som ten daya marlama chet la in thanjinga ho ten chim lama chal hleya ho ten tlak lama do vela te hian tuikuk wal pakhatan liam pui ve bokani ngur dola ten lo an han thlenga lo sul ho hun alo ni chia then khat lo an lo chua santo lo a hon mai tum la khomuang deuh te po an oma ngur dola chuan ole wak dar ula mi pa to phot chu that mi ro ati zui ta mi mai le lai rok wal ta chuan an ho tu pa thu pek bo zui tur chuan an liam dar sanga an kutlak chu midang hriat lovanun top tir mak tur ani top mai ma se mani mai alo om an om mang lova pani nun sau an lak sak theya abak chu a hu hova lo in na khomek an lo ni to wangin kut han thak zui rual an ni lo sal hleya ta poin nu le pa te lo sul hong muak mek te chu an biran to an zinga pachang pakhat lo om ve thlat mai an bingun ema chu pala chuan nau pang ho chu vin khurin in beng chang si ati awangin tlemin nau pang ho chu tri dekin an in be supa tlema hladeu lampanin an liam ta diaka chu hun rem chang chu in chal hleya chuan a hriam chu han lekin chu pa lama chuan aban khong zeta vain a hriam ding taka thlok chuan
chupa chaldara tak avafu ta si mai le chupa thulai chule topin atal bor mai relo te a azal thuaya chal hle naw pakhat chuan chupa ke amanin kong thlang lama chuan a han the thlazui zoka chal hle chuan helai vela rem chang da pango khochung buina thom kan the theyang tin zan ni khat han riana mai tur mun andap zui ngala ngur dola telam chu thama an om mai theya do vela le than jinga te hopo an om na tur dapin an buai ve mek boka chal heya teliam nu lok chuan lo fe te po an ron lang traka nu pakhat chuan chupa pui chuan min hak le pe to lo ani don hi anep ze zuani ati in achome rizat phurnen kholama pan venul nula tuikuk chi te hian mechia an ngai nep zual em a mi pa an da sang em mai engki ma mi pa an lalvek mai ani khuat lai zela sobreng khuat chu an buai ruta kher mai khoya nge om ti te an varon thleng har em ve ti te chuan in chung pathum alu ameka zanria bara hun ruai ani to wangin ngai that lo na an nei ruta hloma lal hnen hriat tir mai turem ni an ti mekani heti lai hian an pasal tha te po an liam hla hle to mai eng takla tong zelang mole luang kon khomi puita bo ruak nuam takle an lalpa ngur dala le zakhu maro rel thiam na chuan khua po atilianin an pasal tha te ni se in nga na ngam an ni chho mek boka an pasal tha le lalfa pa ten lai rok kho buaina an vachin fel sak boka tuna lalfa pa ngur dola le chal hle ero khua an ron la thleng lo ma se midang zong ten khua kai to in an bol pu zol se yang e po ama ina vaibel afop khule luai theito lal ngur dala kumbi tam mek chuan auna pa fa pa zakhu ma chu nai taka melin ipanen kan lo soidun photo chu athleng dikta zel mai kati hei ke zong tiang hi kalo ni chhota nang chau kanin nga nai ni to ka khotual remlo dan la I hailofa ka du dan chuan tai te ateron kir sela I kholui bong chom khua hi va bi fiale sela khothar sa maya tha mo kati hial mai olen huna khothar sa sela kumle zong khothara bu kan bar tong chumo a han ti chuan zakhu ma chuan khaya chulam reng kalolangai tu ngai haulo nia lalinia ikhwale tuite I thazara an himalomo ke chuan kami te kaen kol zo lofa khatiang kani pui to kha chulam zong ngai tu lo te ang a han tia maselal ngur dala hian kasoi khakaril ru tak takania lo ngai tu vechin la o ala tiang deu dewa zakhu ma hian lal ni le a mi pui han khom le po alo ngai tu ngai mi alofa hunin ala hilani chuan alo theilo ani maya lalna chel le tumna reng alo nei ran lo hatia luang kon lam muang le ya an len velai hian sopreng khotual chu buai nuain lalin tual chete zol ve a chuan tot zeta dingin nuchang pakhat chuan lalpa avamak em kapasal hian tu poima asoi ka hrengai lo vasin ti in apasal chaldar kohur atanga thisen bozoi zoi lalmual sira anzal reng lam chumelin an bi thap mai lal go zon ro chuan mi pui lam mel khuin ole kapachang pani lolam kalte khua an la ron thleng lo boka tlangwal panga liam ula vachian teu anni hian buainan to nge moni don le ruang hi in lama seng hoi ula trin to ro a han ti chuan tlangwal la om te po an buainak nak mai an pasal tha ten liam fel chawani boxi tuikuk ho hian hepa nung chang hi an hailo veka ani na taka chuan tu emo khomi ngei ning hian rem chang amela an ngai veka chuti te lua in an ngai saklem lo chuti ruale ro chuan lo lam liam ron la hong lo te ero an kho padam te ve an ni awangin an lo lama savom a om thu an lo soi ve fonen buena an tok ta zo ke moni don le an ti ve thovani
Sal le ten zanria an bar mol lai chuan an omna hnuai maya mei chera eng ron hnai zelan mutatlat mai hemi thlang loka hian an khopa nun chan kha an va mu ni kha pakhat chuan helai maya hian ti in a han ko mu zung zunga lo lam panin an liam zui le ngal zela chal le chuan adik don haulo lo lam khana ni awangin ngur dola te hi lo mu an omani chekang engpo ni se kan zui anga ye ti in an in siam sok soka an zui ta ngala pahni bung ngak anda pariat an liamani ngur dola telam hian englem an lo ngai tu lo tak tak renga thama omin an nui ham renga achan po an mi tha te ruang hi chak fe a chu po mu mai thailo tura an lo da diam wangani ma se tui kuk wal te hian ron mu thut sela lu sei chi an thama lo om ngot chu an ring lelin che tan la du ngal nge yang chal hle ate chuan phak chi adu lo hian an zui zela tui kuk wal te chu an liam chak nge mai ram nuai a zong shen pereng nen chau mani se an ngai tuam hau lo mai an zinga pakhat chu midang ai chuan asang hle bika a thu po an ngai chang viau inalang chal hle chuan an autte enin ole lo kan nai hle tawang in thal kuai ula a han ti lai chuan zau ma saber chu alo eng u mai renga tui kuk wal te chu dingin an hoi kuala chuta pakhat chuan thlam eng chu muin khuta khuan tu te mo an omani ngai khu tialiam zui mai an tum lai chuan pathum chu tre thotin an thal ngala an vial ngal ngol mai pahni chu tlan ngalin an in then phoka ma selu sei walten an han ta tak mai zong maubul kang zo lo chuin an thal zui renga reilo te a chal hle ate chuan an manani ta der mai heng tui kuk wal te hian lu sei tong an thiam haulova an hoi mai sutian hual thap lai chuan ngur dola te lampo ron langin chal hle aten ron mu chuan thilom zia hre thiam ngal ruakin tui kuk wal liam tuar pathum zinga pakhat chu ngur dola chuan nai sotin chu paket ria cha zet mai chu achem zang chuan a han vota sok mai zong chu tui kuk wal na tuar traper pur chu lainat om zonga en tu tan chuan lainat om takani pahni thal fang dong te hi chuan karlova nun an chan don ti a hriat reng mai chuta tui kuk wal pakhat chuan an tongin ngaidam a han dil ve ngota maselu sei te hian hrethiam heklo chal hle naw pakhat chuan a khanglang che chuan ti pain thluak bohok chuan aron sat ta sia mai tu te mai po hi ven zo lo khopathin rim an ni miu to maya dem thei po an ni bik lo khapla tu manan tum heklo pakhat chuan ala zia ber ka chu no sakin a hnung khir zuya chal hle chuan ngur dola enin lalfapa lo lama che thian omzia anei donin alang talove engpo ni se khonaya inron liam ve anga yang har sanan tok ti an thredon chausia tu ma lo lampan ngam an om hau lovanga a han ti chuan ngur dola chuan heng ho hi that vek lo ila a han ti chuan chal hle chuan ngoi rite ke tak hian an nun lak kadu ma se tangkai na nei ma na le andam khua ni khat lek zong han pot sei te riang ati lai chuan liam tuar pakhat chu rontal orin nuna chan zui tamai renga pahni chian om towa pakhat ni se tal fang tong fu ani awangin a che hlei thei haulo ngur dola chuan kalro voi khate poi chol vai chuan ingal ka zumang ti in a han nam kat dora liam tuar lo zo kero alaya anda thung an mi tha te ruang ni se mu mai thailo turin an the thang vek bok zan lai thleng po in an tlang wal liam te reng an la ron lang lo mai chu mi pui te le an lalpa go zon ro ngai tu na po abuai zo ani ber mai an pasal tha te ko kir turin an liam thui hle to ngai don nen an ril ru abuai hle mai khua han wara atlang wal tir te reng an la ron lang chuang lo lalina ve ton chenin atong lunga arorel puite ron tlan khomin lalpa kan tlang wal te hi engati chen nge ni le
an han ti chuan go zon ro chuan ka hre bik lo ngai tu ve ta cheu keima kuta chewin da bik ati ta hlur mai arorel puite po chuan an hlau nge mai an in mel hrek hreka chua mai an tum lai chuan ngai ven ro ka ti chu tlangwal khom vekula liam rang ro se ati ta tuar mai a auring boka khomi puite poin an hreve vek mai tlangwal te chu khom hran an ngai lo an ron tlan zuta lalpa engeni an ron ti vele chu lal go zon ro chuan mol hlom lutuk mai in thian te khoi angen om in thriem lo lam panin tlan liam rang ro ati zui tuara athinarim hle ti po hriata an chuat chu aper zui ton mai tuikuk wal te churang takin jing thanga lo lam panin an tlan liam ta dor mai chumi hun rem chang chu chal hle ate chuan la reng an tum hau lo rang taka anaw tirin an thian te chu chin a han hril tir zunga chuta le tuikuk wal zong an tlan liam hlot ti chuan kiltin atangin lu seiwal an ron lut tamai pachang lo lam liam ve lo te chuan an hriam lekin an ron tlan chuak ve takna in an thal ngal top mai nu naw mang ang aw thom nen pachang na tuar thom nen chobreng khua chu mang chia mang ang ngot an ni ta hau lo mai khotual thom hria in lal go zon ro a fei sei pui nen aron tlan chuak ve zet chu alal in kai chen po apel man meu lo ding chotin in chunga tlan lut le in anu pui melin tlan rang ro a han ti tuara anu pui la a phili buenoi mai si chuti lai chuan chal hle ata chuan lalin kong ka zon chu ron thlengin pona an loading thap mai chuti lai ta chuan khotuala tuikuk mang ang aw rong le natuar trevon vonte nau pang rak chel chul mai lawan nei ti hriat takarak ta chuan khua kha tu ma in pui thayan om lova ngur dola chuan in kha hal mi zel ro lu sei tlangwal thin an han tirim ve khang langa an tur ngei turani ati tuar mai reilo te a ina kang zui ta hlua mai renga chal hle chuan do vela melin ole in khoti buai tu lal ngei mai chu ikuta le a han ti chuan do vela chu lal ina kai nolin lal nu ron tlan chuak chu phi zui thotin lal nu po lal tual zim te a chuan atla zui nok mai aron dak chuaka ral hlir an lo din ta mai si lalin churi dopin reilo te a natuar thom aron chuak ta ngal zat mai mi puinu naw te chu mun khata khal khom me kan nia chuti lai chuan an lalpa an hlau em go zon ro chu lu sei pasal tha do vela chuan thi nuwa ngaron nor chuak kuai dak lopin a hroka lu lak chem chuk tu in khoi ange I pasal tha ta karai chuom alalpa aron chan ngam do nem a han ti lai chuan go zon ro chuan ti ta che hetiamin ti lai hian ka pasal tha in khua aram vek thakang tlangwal somni nan liam to alo ti mi mai a mela jam na lang lo ma se atak sakhurdana a hlau ve hle ti chu a hriat mai chu tong kam zat chuan chal hle athin a khei zak mai ranglu tukaron kai nolin lal go zon ro mal puya chuan a hriam chu han chum pil zokin engtin mo I pasal tha ta chuan lu sei kholaman pan mo I thil ti poije hi hriam ti in a hriam lal go zon ro mal puya tang bur vun mai thisen chuak zoi chu na le zualin a han so zui sok mai zong lal meu po na turin aw rong mai lal go zon ro chuan dot ka soi hleinem ka pasal tha le tlangwal somni an liamalom a han ti chuan chal hle chuan tuikuk mi puilam enin in lal hian dot a soyem a han ti tuara mi puilam atang chuan soilo an ron ti zet chu chal hle chuan atok ta e tuna zong chal hle hian in chi ta zinga ngai dam na nei to hau lovang mi somin min zui ula somni in lo lama liam changula that vekang cheu he khomi to phot nun la vek ro kan ki rang kan chipui kut pakhat te an lo thla ka ni poin
athak tu kutsu katan zelang ati cher mai chutiang an ni ve ta nen chal hle le tlangwal so man liam zui ta nga la do vela chuan lalfa pa helal pa hi athi ma lo soi sang che ti in min zui ro tui kuk ngong nge fe alu sei ngong ti in lo lam panin an liam ta du dul mai in ni se an hal ki mani ber towa in som vele ro hal ngai lo in dangkara omani awangin kang mai tura an ngai te ti lo chu an hal ki mani to an trong le lu sei o phoi pai zat chuan ngai dam dilin an lalpa chu an dem zui luaya an lalpa ni se engma soi the ni to si lo ngur do la chuan nang ni tui kuk te hian kan rama chan vo in nei na chan tur ka helo in huang taw ma e tin lal go zon ro lu pernol chuan han sa tin ataksa chu lal muala chuan tlo bok that ropin alu chu lal banga tarin mi puizinga mi pa om te lam chu melin anaw te hna that ro ale pe ka om tur ani lo ati mi mai chu vele lai rok wal te chuan tui kuk mi pa puitling om te chu an han sam ta tak mai zong thisena per chok mai do vela le thanjinga ho mi somni te po lo lam panin an liam zela tui kuk wal somni vel tur po lo thlengin engma mu hek lo ha po soingam lo huamin kholaman ron pan vele meka thoman hriata wangin asir tuak ve a soma in thenin do vela chuan hun pe kan ngai lo an ron lan rual in bo sa ngal mi atur ati cher mai ni tui kuk lam tela in engma hre hek lo an ron nai zela do vela te zon an ron thleng chia chu an sir tuak nim chu cha suawin an ringal chor mai tlan se man re ngan om lova an suat ta veka an ruang po seng hoi lovin atluk ang chuan kholam an kir san ta mi mai lu sei chi ten tui kuk chunga hriam leka nun an lak na sat ber tum an hial renga tui kuk chi ten an chan chin an soya pianga an soitel vezi ani ta boka nu naw le tar chia an zua te hian lu sei chi te chu a hlavin an hlau zui ta renga ni chal hle te liam chu an chak par hle mai go zon ro khan do ta soi reng an ring lova lai rok khua an pan nge don ti po achiang hle mai pasal tha za se la om ma se pasal tha uai thalam ani awangin rin rola nei tlak ani meu to silo aril ruwa buai hle reng ani atira tui kuk ron lan tir poin khati khop khan an buai to ni kha tuna chuan an pasal tha thurai le an tlangwal te chin an hriat chian phei chuan an thin rim zual hle dona poisak nei lek lova tui kuk wal ten set an lak chuan lai rok khua hi aral titi mai donin alang nen sal hle hian anaw te fuina sakher mai takarai te ni se an liam chak puat mai sia an thlen huna an tlangwal paruk lu sei chi ten an hreng ti an hmu phei chuan an thinarim zual hle donani lu sei tlangwal sa le ral ma atlan chengai lo ral thak poisa lo ten an lo ma chon ngei don nen an cherap thak dun hle ang le hetia lai rok kho buaina awanga luang kon lam an liam hial ti mualet pasal tha man ku ngaten an hria thian tlangwal somni nen lai rok kholam an ron pan ve meka man ku nga apa amit mu nge ya anun lak sak ani baka an mani khobela an lo du sak em chidang ten khati taka an tia wanga thin cheta em mai hian chidang chu a huatin a ho em towa a mu rual tha mai apoi samang hau lo mai akumina la zir boka englai mai po chemlek rep mai shelo man ku ngale a thian te hian lai rok khua an ron nai hle to mai lai rok lal ro ngu ra chuan amitang te chu chidang po ni se thate in enkol ula an tram tur ani lo hatiang hi kan ni ve thei veka chu wangin midang chunga nun chelu tuk put tur ani ngai lo ve ati awangin tui kuk wal te po enkol hreom an ni ran lo ma sen thil tin azir ma wangin tlangwal kut ram deuh telaka ero hanrik le zau an nei ve boke
khua thim ruai ti chuan do vela chuan tuikuk nau temel kualin ole in du na lampan ula ma se hi in thaturani he buaina hi kan chi ta ti chu ani lova in chi ta ti chu ani chung zinga amazing hlap tu ber chu in lalpa ania in pasal thaten an thlop tlat bok chu wangin khoilama poliam ula kan chi te buaina thlen zong in om to ngai suang cheu ti in lal in an la hal lo om chun chu en wangin in lal in zong kan hal lovang a hmua piang in lusei khua an beya atopa an mani zokin an tuar le si ti an hriat na turin a han ti chuan ngur do la po chuan a tha e ole kan thian tan buaina an tok ve mek theya keni poliam angu ti in ei tur an mamo tok la in an liam ta diak mai tuikuk nu nau tele tarchia lom ta chu kholaya in hnai taka thu in an in kang mek al hlua chu an en thap mai ti theyan nei to si lo han thin rimin ril runa hle ma se engma an ti thei si lo he khua hian om zui zel don ma se tunge an lal niang mi pa puitling om chun te ni se tarchia an ni mai to si hemizan la aliam ngot an she ema wangin lal ina an han tlan luta ei turan han dapa bali lo tlema zong lo la om te la chu an ni ho tan chuan phung zinga piring vor ang chawani si nau pangril tram chiau hiar tran ta chu an hai bik lo pek tur an nei si lo nakina chuan pakhat chuan lo lampan ngot mayangu thlai ei tura om to thlama faisa kan nei hlom bokalom ti in leng hon hun om vela lo lam an pantangot mai ma se kong chan ve emo chau an kaltia chuan an tlangwal te ruang let rem rum an va mu zat chuan an treteng tung mai thisung nei te phei chu ni kho helovin an let zui nuala an va han mang ang te lul em lu sei chi te an chia lo in an lalpa le pasal tha an chia an lo bok tuikuk khua in tere ute te ami tam tak in khung khom khua zong akang rei lo hlea an in ngai tua chuan ami cheng an tam kher mai in khata som zel an tling o meti tur ania han puitling vek ta sela an nok sak tham hle angle ngur do la phei chuan lu sei chi te a in an tlem hle zoka kan za ve po an phak lo hlea ma se hetiang hian om zel sela karlova min phak hial don ani hi keni nam tlem te tela kan tlem to nak lain eng emo chuan lam siamin tlem te in khata kan khosa e bara ol sam kan ti ni miang ma se he nam tlem zia hi kan hayem monile nam tlem ro pui lo zia le tu te chi ma in an za lo zia te hi shatharila avathadon em ati ta thlot mai ani kha tuikuk pasal tha takarai le aho te po lai ro khodaya an chol thu to mai an ho tu pa en ran hlomin engtin nge ni don kan thian tela kan mu si lo hi an han ti chuan takarai chuan konga kan mu haulova om zia berchulu sei ho hian an man vekaniang zan lama kan bi chinanga an lo manani vai chuan an chak lovang ke tuikuk pasal tha takarai hi min ti thin rim lo sela an van nei ani mai ka thinan ti rim zongin an vaya ka tha ma lo chuan kalunga oi don haulo ati cher mai pakhat chuan anile lo man ta sela engtiam halak tur nge niang a han ti chuan takarai chuan kan pani in kan biang min lo ngai changula kan thian ten manani vai chuan in masabera tangin kan halanga arak thei ei to chu kan sa thlum zui mi mayang mole in lo thita ani poisa hausu ati zui mi mai leng hong arin tlangwal leng irun kai te anar hong trak lai chu tuikuk pasal tha takarai le anaw pakhat chuan bi ranin anom dana engma buena tok an anglo riau chuan an hre hial mai ma se thurai te kha lai ro kopan an ni miawa an ni lo khodang hanrin tur an om ei lo zana rei zela in po are in athim tran mek ti chuan
takarai chuan anaw arin ve em chu han na in liam ro le atam thei ang ber in biang che ke po chu tiang bokin I che suala an lo mu che ni chuan ka chan don hau lo che o I top na ni ngal mai ati zui mia anaw po chu bu ngatin an liam dun ta ngala in sang sang thim to tele la eng va te chu bi in eng ma mun nei hau lo fa lungmuang takin lu sei mi te chu an mu siai se mai hian an ria takarai kal zel chuan lal in bi zo felin engma hanrin hlel na tur a mulofa zolbuk lampan le in zolbuk chu ala thim lo boka achung po alang chiang thei viau mai bang o nga tanga thlirin a han mel kual dan dana chuta le a thian te ngai chu mutange mai akut hum ru in a han in pet funa lu chila matia ma sa zot mai adu hial mai ma se chu tianga ti chuan karlova anun achan mai don si athei anga chiang in a han bia chuta rang taka a thian te om na lam panin anaw a hruai berpo alo thleng fel e to engma mu lo thu alo seivel me ka lo ni a an ho tu paron thleng an mu chuan lo mel thapin takarai chuan kan ring sual love zanlaya kan cheang ka soi to kha zam ei suang cheu ke ni ai nan tam hle dona ma sen be seilo taka kan nor phut chuan an buile mang an lai chuin kan ne theiania lu seilu lak chem an ti mai main tui kuk chi temin sat hlum zo hau lovang ati cher mai ani hi chuan tlo memo tlan chia temo atum lo kher mai anaw te huai sen thei ang berina fui pa reng mai an siam ta chu an bul lung om ta chuan an ta thiam noka an siam tat ngot po an thin arim hle tia chianga takarai chuan somni che kan nia nangni pani in me cher kengin in atam thei ang berin halang pathumin min zuyanga lalin kan panang abak zongin in lian puikhu in machonang a han ti chuan an phur mel hlom kher mai an siam an han zut vela siam hle in an hrebok zanlaya han thlenga ara khuang ta al tia chuan tuikuk wal te chu thosang sangin takarai le akoi pathum ta chuan lalmual an thleng der towa chuta le khoton tir in chu akang tran ta hlap mai achunga mu te an la har lofa thomala om ei lo takarai chulal kai chena kai mekin chuti lai chuan in kang chunga tang chuan aral ina kang tia tu emoron tlan chuak zokin tuikuk wal pani tala khan in dang hale tumek an lo buaya wangin an lo khoi man hau lo mai ma se kholai li a thlen rualin ari chora a hlom zui noka ma se lu sei chi te hi chuti mai maya namnul chi an lo ni hau lo mai ralti au tho man hriat rual khan zolbuk churi hukin an ron tlan chuak ta sup mai tuikuk wal tlem te ta chuan lo dangin anin sa zui ta sia mai pasal tha za sela po lal in lampanin atlan liam vata tuikuk wal pakhat lo pan chu tlan koi zok paina han sat her ngal soka adara sat ma se chele tur aom ei lo lalin chung pori dotin namang khengin kongka chu aron in nam hong thuai mai chu takarai rin lo dan lutuk ani awang chuan apum chu thip chho thotin athal ve top mai rang lutuka thole in lalro ngura chuan lulak chemnen aron zuan zui zoka aban puam thip zok chu takarai chuan hrema se chung mai angai mo chuan an chana chaw ngal ti hai heklo lalmuala naute in sa sok lai chuan lalro ngura chu abo zui bian mai kholai po aring hle to chuti lai chuan lalmual sir mai atang chuan lu sei valte zam hausu thian chan thi ngam kan tinga ya mualet valte kan ron thlenge tin an ron nor ta bian mai le takarai chu hoi kual zokin lal rongura pai chon lama dok zokin a han sa zui soka zolbuk panatlan a han tum lai chuan amazona tak mai tu emo alo ding chat mai itan se don haulo min sutlang anga yang
Tiin man ku nga chuan alo mel reng mai. Chal le ate lampo anron nai le toa. Ma se kuwa var ma lo chuan kuwa anron kai man don lo ti achiang le mai. Anaw ten hazia she ma se chol reng arot lo. Achan po lai rok kuwa ten mang an na anto kang ti ahlaw ani. Man mo takin an kal zela. Heti lai hian lai rok in chu akang mek to ni. Mualet pasal thale tlang valte anron lang tabok nen. Tui kuklam chu antol zui roka. Chuti lain pasal tha pani ero la in khoilo ma se an la in melbing ran mai. Chun zom zel tur.